Hei vawiinah kan brick rawh chu bul kan tan ta a tunah hian kan hal tan mek a ni bul kan tan a hei enge kan en zel ang le tunah hian hei an han dep kai tan a helai hi an bul tan dan chu a ni a lai atang hian a han rawh ang a khi ti lai chhung rilah khianin thing hi a inchhep chho tluan vek mai a chuan tuna hemi an rem an zut phui vek chhungah hian thing fit khat danah a inrem chhuak vek bawk a chuan a vai hian brick tih an khawm a ni hei hi kan la thil hmuh ngai loh a ni a chuvang chuanin tih leh zel hun atan pawh tangkai viau turah a ngai ila. Tunah hian hei an nun tan ta chu a ni a hemi hi la tih leh zel tur a nia tihian bul an tan ang a chuan khi ti laiah khianin thing a tluan khian a awm chho vek a chuan a chungah hian a dang pawh a inchher chhuan chho zel a a tawp thlengin khat mawi tawkin thing a lenin a in cross zawngin awm chhuak vek a ni chuan hei hi ni hnih leh zan hnih an ur dawn a ni ni hnih leh zan hnih zan hnih tlaivar a ngai dawn a. Hau tak viau dawn a ni hei thing tuah pawh an thing tuah lak hi a ti hi ni a khi lai khian a la awm a kan lak thlak bak chung te chu kan la la thla leh ang a heng hi zan khua in an tuah nghauh nghauh mai dawn a ni zan hnih leh ni hnih a ngai dawn a. Chuan heti lampang hi thla kam la leng a hei hi he lampang side a nia. An ur vut vut reng tawh mai dawn a ni tih. Hian bul kan han tan ve chu ni a enge ni kan en zel ang le beisei la in tha turah chuan kan ngai a ni. Mawle tuna tan chuan lo duh tawk leh phawt ila nakinah a tul dan a zir ila la lak chhunzawm leh ni se la tha ang e.